Thlasik boruak in mung chho tanin leilung a tuam vawt deuh rai tawh a. Boruak thiang kak kara thlifim leng her her pawh chu nipui boruaka mi ai ngawt chuan a dai zual bik viau tawh bawk a. Thing hnah hring no nghial mai te chu ni zung thlarah chuan thliin a chhem chet zawng hian an de sep sep hlawm a. Mual tin leh ruam tin mai te pawh chuan tlai ni tla tur eng no nghilh mai chu an ui rawn hlawm a ni ngei ang. Chhun pachanga an rawn pawnung sar kha hmeichhe lungngai mittui luan chhuahna mit ang maiin an lang hnim ruih a, an paw thim ruai mai a ni. Mahse chu chu an mawina tizualtu a chang hlauh thung si. Hun danglam thin avanga leilung mawina inthlak thin chu khawharna leh lunglenna thinlung kawltu tan lova hmuh thiam a harsat viau rualin lunglenna thinlung kawltu tan chuan engkim hi a mawi zualin a mawi thar zel a. Thil siam mawina chuan khawharna phenah hausakna thuruk a kawltir hlauh thung si. Ni a tla dawn ruai tawh a, boruak pawh a vawt zual hret hretin tar chak vak lo lam tawh tan chuan tawrh a hrehawm chho hret hret zel a. Chutih lai chuan, Aw, nunhlui ngaih leh lunglen hi engtikah tak bang ve ang i maw? tiin kawtkaia ni tla tur hnung puak zawnga thu putar pakhat chu a phun chhuak sap a. A mitmeng chul riai mai leh a khawhar hmel ngui lap mai atang chuan a suang tuahna in a vah thuipui hle a ni tih a hriat theih mai a. Boruak vawt lam tawh chu a ni ang tar chak tawh lo tan phei chuan han tawrh a nawm loh dawn lehzual nen chu lam chuan a ti buai lo tih erawh a hriat hle thung lawi a. Chutia khawharna thinlungin a bawh rih viau lai chuan Hei, en teh ka pu, i be ai hlui ka hmanah khan ram ar a lo awk asin. A lo la harh tha khawp leh nghal a, a nung a rawn thlen ka tum nen ka ahna lamah ka rawn ak hlum der mai, tiin Rothanpuia tlangval tuai tir te Zawlbuk kai rual ve awrh lek chauh chuan a pu lungleng chu a rawn chawk phul hlut a. Putar chuan, Nang pui hi a, i kut a hmui ve phian a nih rauh dawn hi, i awk i awk ve ta mai, tiin a lo chhang a. Tichuan inchhungah an inzui lut dun ta nghal a ni. Inchhung an han lut a, a ram ar awh chu a nu hma vawm thlak dap pah hian Rothanpuia chuan, Ka nu, hei hi zan in zanriah atan siam nghal rawh aw, ka ei chakna a rei tawh a nia, tiin a nu baivil lai chu a han tur nghal chawt bawk a. A nu chuan, E khai, ka fapa duatina chutianga i tih te chuan kan siam nghal mawlh ang chu, a lo ti ve thuai bawk a. Chutih lai chuan Rothanpuia pa lo lam tluah kal chu a rawn haw ve chiah bawk a. A phur te a nghah a, a ipte pui te a ban fel hnu chuan kan kum inbuh chu sa a nghal viau lo a, kan him chhuah chuan kham chu kan thar ve ngei hmel e. A vui a lian thain Hanna hmel an pu miah lo nen a han ti dap a. Chu chu a hriat chuan putar chuan, Thanpuia pa, enge a an chiah awm? A hmin hnai vai viau hmel bawk emaw chu a lo ti ve chuar chuar a. Thanpuia pa chuan, Hnai vai khat tawh e, a hmanhmawh mi tan chuan nau chawlawra han hleh mai rual pawh a awm zauh zauh tawh, tiin a chhang a. Putar chuan, A nih chu maw aw? An hmuhnawm dan tur ka suang tuah hian vanglai te han ni sela zawng pit i lo veng tal a tlawh ka chak mang e, a ti leh a. A heiha dap dap bawk a, nau chawlawr theih tih hi a awmzia chu tram kum bikah hian buh hi a hmin kim hmain a hmawr den den thenkhat lai a lo hmin tawh tih hian nau chu atan tiin chung a hmin chu an lawr ta thin a. Chumi avang chuan buh hminin a vui hmawr A awh deuh den hun kha nau chawlawr theih tiin a vui hmin hmingah a lo put ta a ni awm e. Chutia chhungkua a an titi mawlh mawlh lai chuan an thenawm pa hi a lo leng lut hlawl mai a. Thanpuia pa chuan lo chhawn thuaiin, E khai, lo leng thu teh khai. Inkawt hmai mai a ti lovin khual khawhrana khawsa ang riak hian kan inkawm khat riau mai, tiin a lo fiam zauh a. Thenawm pa chuan, A ni teh tak e a, ram han tan hi chuan upat kan ban ve tawh lam nen, khawi i lo han tei chhuah hi thenawm maiah pawh hian a lo harsa teuh tawh a nih hi maw? Mawng a ri tawh riau thin a, tiin a chhang a. Thanpuia pa a tawng leh hma chuan, Kan tunlai ti tih hi i hre ve tawh em ang a, enge maw i ngaih ve dan chiah le? An mipu leh rin ber nupui rauh hi a hmel te a thain thiktu leh ertu a ngah ve si a. A mualphona tura lemchan mai mai te hi a nih ka la ring fan mai kei chuan, a han ti a. Thanpuia pa chuan, Kei rindan leh ngaihdan pawh ka nei thiam hauh lo. A lo ni tak tak lovang tih lah sawi thei a ni lova, a ni tak tak ang tih lah sawi thei a ni bawk hek lova. Tiin a chhang a. An titi chu kil khat atang chuan Rothanpuia chuan a lo ngaithla kar a. An thil sawi, an tunlai khawtlang titi a, tual sum su an tih fo, mi tam takin an hlauh rawn chu tunge a nih tak tak ang tih a hre chak em em mai a. Chutah thenawmpa chuan, Nizan pawh khan zanlai ar a khuan hma deuh hian a suk rik leh dup dup thu an sawi. Mahse tumah fiah ngam an awm lo nge a ni? An pawh ta chiah hlawm lo a ni awm e. A thawm hria te pawn a han ti leh a. Chutih lai tak chuan, Zanri ei hun mai dawn, lo haw tawh la, tiin a nupui hian an lei ka ler atang chuan a rawn au lang lang a. Chu veleh. Chu lah chhungpuinu a au rang leh ṭhiak tawh mai. Khawi nge zanriah i in ei dawn ang hmiang, chaw ei tui u le, tih leh thaw a rual a, a chhuak zui ta nghal a. A chhuah hnu chuan Thanpuia te chhung pawh chuan zanriah ei chu an rel ta nghal a ni. Zanriah ei kham a lo ni a, Zawlbuk kai lo hun chuan la kai hlim deuh mai chauh a nihna ah Thanpuia chuan amah mai a han kai chu a la zah deuh reuh avangin a thianpa Zakapa chu a sawm kual phawt a. A ni nen chuan Zawlbuk chu an kai dun ve ral ral a. Zawlbuka tlangval leh pa ho an kai kim thep thawp hnu chuan tlaia Thanpuia te thenawm paina a sawi tual sum su bawk lo kha chu titi dang a leng lo hi a ni hawt a. Chu chuan Zawlbuk chhung chu a luah khat mup mup reng ringawt mai hi a ni hrim a. A thenin an khaw nula zinga an lo melh rawn ber pakhat, inleng kawm thiam leh nunze mawi tak mai, A bula awm tawh tan chuan han ngainat loh rual khawpa zun nei, an khaw nula hmel tha an sawi zinga a hming an sawi lan tel loh phal loh nupui chu chutianga tual sum su a nih an rin loh thu an sawi laih laih a. A then ve thung chuan hmu leh hre ber ni awm hian amah ngei a nih chian zia thu ringawt mai chu an sep rawtui vel chiam bawk a. A then dang thung chuan chu thil avanga inleng pawh a hmuh zawh tawh loh thu te, leh an in lam hawi a ke chhe an tum tawh loh thu lo tuipui viau te pawh an awm niah niah bawk a. Chutianga titi pakhatin thu hran hran a koh kual velna karah chuan Thanpuia leh a thianpa Zakapa te erawh chu aia u te titi ko tlangah chuan an lo ngawi dun kar thung a. An thusawi chu uluk taka ngaithlain a ngaihnawmna piah a ngaihdan dik siam tum tak hian an lo chik dun kar a. Nakin deuhah chuan nula rim a lo hun a. Tlangval ho chu an lawm nu te rim turin an chhuak sap sap hlawm a, lawm nei ve lo te pawh nula rim awl tum bik awm lovin nula hmeltha awmna veng thler lam hawiin an ke an chhep ding nghal nghat hlawm a. Chung tlangval ho zingah chuan tumah chu nupui te in lam hawi leh nupui rim tum an awm hauh lo. Chutiang a nih lai karah chuan Thanpuia chuan, Kei zawng, nupui an puhna hi ka awih zawng a ni ve hauh lo mai. Titeh, inleng nei lova awm a, zak leh mualpho taka awm tur ngaihtuhin a nun ze tlawm tak mai hi a tlawm leh zual dawn em mai. Zanin chu hmun dang i pansan duh lo hlauh teh zawk ang, tiin a thianpa Zakapa chu Nupuite in lama leng turin a sawm a. Zakapa chuan Nupuite in lama len chu a rilru chuan, An khaw nula ṭih kai ber mai ina bawlhhlawh kai chhuak tur tinga len a lo tum chhin hauh lo va. Mahse, a ṭhianpa Thanpuia chu a zah avangin hnial tlak lovin Nupuite ina len chu a hreh loh thuin a chhang ve mai bawk a. Nupuite in an thlen chuan Nupuite inchhung chu tumahin an rap lo va ni tih hriat tak hian a rehin a reh ṭhiap mai a. An kawngkhar pawh chu hawng lovin beisei neih loh vang a hawng lo tih hriat tak hian a inkhar phui chial a. An bang awng atanga mei eng lo chhuak ri te te pawh chu an thenawmte mei eng ai chuan a inthlahrung zawk emaw ni tih tur hian a eng chau rau bik reuh leh zel a. Tichuan le, Leika chu an han rah chik tat tat hnuah sum hmun atang chuan Rothanpuia chuan, Kawng min lo hawn u, nupui inleng tur te kan ni e, tiin a han au a. A au thawm a reh rual chuan mak tih hmel taka nupui awi chuai raih leh ka rawn hawng dawn e tia a rawn chhawn thawm chu a lo ri chhuak ve nghal a. Rei lo teah nupui chuan kawngka chu a rawn hawn sak ta nghal rawk rawk a, an inzui lut zawm nghal a. Nupui nu in Rothanpui leh Zakapa hmel a han hmuh chuan, Awi ka rei maw? Nangni thian dun lah ni reng cheu. Keini ang khawtlang thinhrik leh mitlak lo inah te Eng atna in nge maw rawn bum lut ta mai che u le? tiin an laka hreawm a tihna thu chuan a lo chhawn ngui rai a. Chutih lai chuan nupui chuan Ngui nghiai hian a la kaih chu a chhunzawm mawlh mawlh a. Rothanpuia chuan, E khai nu chuai lo, chutiangin thu cheh mai mai mah ta che. Kan tunlai khawtlang ti tih hi kan thian dun bengah hi chuan thu takin a lut lo a ni mahna le. Keini zawng in lamah kan tang tlat dawn a ni. Chirh thei leh dichim hlawh dawn mah ila, tiin a chhang a. Nupui chuan, Chuti a lo ni maw? Hetiang khua riang ruangah hian kan chhungkhat leina hnai vai neih ve chhun ang te pawh tiam vekin kan lam tanga kan lam hawi duh leh kan tawng ngaithla duh an awm tawh hauh lo emaw kan tih mek lai a, nangnin kan hreawmna min hriatthiampui chu a va han lawmawm ngai em ve le? Tiin a lawm avanga a lungchhe mittui a biang a luang ngei ngei chung chuan lawmthu a hrilh zawi raih a. Rothanpuia chuan a tawngkam chuan nupui nu chu a vel der mai tih a hriat chuan chu lam chu a chhunzawmpui duh ta lo va. Kan thu dang a lai chuan khawiah nge nupui i pa hi a awm a? Khumpui lah ruak huai ka hmuh chu tiin thu dang a kaipui ta daih a. Nupui nu chuan kan thir dengin zu chhimah a sawm a, intih thawven nan tiin a pan ta ngawt a ni awm kha maw? tiin a chhang a. Chumi hnu chuan thu dang eng eng emaw sawiin an titi chho ta zel a, nupui pawh chu an titi karah chuan a mawi khai tawk awm lek hian a lo inrawlh ve leh zauh thin bawk a. Chutianga an titi chhoh zelah chuan zan a lo rei ve hret hret a, lenghnawt arin a rawn khuan hnan ve ta al al a. Lenghnawt ar khuang a reh fel ta tihah chuan Rothanpuia leh Zakapa chuan nupuite in chu an chhuahsan ve ta rih a. Zan a rei zel a, Zawlbuk pawh chu hnari suk thawm kara ha thial ri rawt rawtin a luh a. Tlangval dang zawng zawng chu an muhil diak tawh a. Rothanpuia erawh an khawtlang ti tiin a rilru a luah ngut ngut avang chuan muhil mai thei lovin a meng kar reng a. Chutia a men kar reng lai, zanlai ar a khuang reh fel deuh awrh tihah chuan ralte mual mawng lama suka leiden ri anga ri leh dut dut thin hi a hria a. Mahse chu thawm chu ri reng lovin a tawp leh thin a, a hnu deuhah a ri leh dut thin. Chu thawm chu uluk taka ngaithla chung chuan, Chu ngei chu tual sum su an tih chu a ni chiah mai, tiin a ngaihtuah reuh reuh va. A hnu deuhah chuan Tunge tual sum su chu a nih fiah duhna a neih ruk chu chet chhuah puiin midang hriat lovin Zawlbuk chu a chhuahsan ṭham ṭham a. Thlamang lam te tak tawh eng dul ruih hnuaiah chuan ralte mual lam chu a pan ta nal nal a. Thawm dim takin thawm ngaichang zel chung chuan a kal zel a, a thawm hriat pawh chu a hre chiang zel bawk a. Chutih rual chuan chu a thawm hriat chu a ngai a ri lovin Thlanmual lam panin thawm a chhuah zel hian a hre bawk a. Chutia thawm chu zuia a kal zel lai, khawdaia an inphumna lam pana a kal zel lai chuan bung lianpui zar duai mai leh zung rawn inthlak thla sung hnuai chu a thleng a. Chulai hmunah vawi leh khatah boruak awm dan chu rawn danglam thutin a tiril a rawn ṭham ar ar ṭan a. Mahse boruak vawt danglam ruih karah chuan hlauhna thinlung inhnehtirna hman a ni lo tih hriain A thil chian tum lamah chauh chuan a rilru a dah lui tlat a. Thla eng chuai ruai mai zungin bung hnuai a rawn chhun en ri re karah chuan thawm lam chu a pan ta zel a. Nakin deuhah chuan a thawm hriat rawn chhuahtu chu thla eng dul hnuk varah chuan a va hmu phak riai ruai ta a. A han hmuh phut chuan a la hmuh ngai loh thil a nih avangin a phu zawk hial nghe nghe a. Chuta a thil hmuh chu hmeichhe pakhat hi inrulpui lutin hian a chhip hmangin a lo sawt thauh thauh mai hi a lo ni a. A sam te lah chu a sawh zawng chuan a parh hawrh hawrh a, a inzap hluap hluap mai lehnghal. Chuta chhapah ruak vek hian a awm tung mai bawk a. Chu chu tunge a nih chian mai har a tih avang chuan ngun tak hian a thlek leh vang vang thin a. Chutia chian tuma a thlek ngat ngat hnu chuan tunge a nih a hre thei mai lo. A tum nasat poh leh a chiang lo zual hian a hre mah ta zawk a. Chumi a nih avang chuan chu hmeichhia chu tunge a nih chiah chian tur ngeiin man a ngai dawn tih chu a ngaih dan a ni ta a. Tichuan le, a hma aia chakin tual sum su chu a zui zel a. Thlan mual chhuah an thlen dawn hnaihah chuan a um phak a. Thawk leh khatah a bawh ta thut a. A bawh thluk rual chuan a ke in a kherh bet nghal tlat a. Tunge i nih? tih leh ben thawk thawk chu a rual zui nghal zat a. Mahse, ama tha pawh ni lovin a awm chilh tih hriat tak hian nula chu kherh beh zawh mang lo khawp a, thahrui chhuah hian a tal chiam chiam a. Chutianga rei ngial an inchei dun chiam hnu chuan nula chu a rum dat dat a. A tha a rawn zuai a, a mihrinna ngai rawn awhin nikhua pawh hre lo ang mai hian a tlu zawi ta hnak mai a. Chu veleh Rothanpuia chuan a kherh behna chu phelhin tunge a nih en chian tumin thlamang lam eng fiah lo kara thingbukina a hliah thim ruih mai hnuaiah chuan hnai set sawtah hian an bih a. A en fiah loh em avang leh tual sum su chu a sam a bawr chhawrin a hmel a dang lup mai bawk nen tunge a nih a hre mai thei hauh lo thung. Nakin deuhah chuan nula chu a rawn harh chhuak a, chauh hmel taka inbeng ṭaih ṭaih chung chuan a rawn thu chhuak a, an hawi vel a, a awmna lai chu mak a tiin hlau tih hriat tak hian a meng phawk hra a. Chulai karah a kiangah mipa a lo thu ve reng a ni tih an hmuh thutah phei chuan a hlau lutuk chu a ṭe chhuak ṭhat a. Chu veleh Rothanpuia chuan, Hlau suh, keimah Rothanpuia ka ni e, tiin a lo thlamuan nghal var a. Nula chuan, Awi maw, tunah chuan engkim a lang chhuak ta, a han ti sap a. Zak leh lungchhe inkawp chu a tap fap fap a. Rothanpuia'n chu aw a hriat chuan Nupui aw a ni lo tih leh Nupui thiannu Belhliani zawk a ni tih chu a hre thei nghal a. Chutah, Liani, engti zai zia nge ni ngai? Nupuiah riak asin kan lo ngaih che, a han ti a. Belhliani chuan engtin mah a chhang lovin zak takin a saruakna chu kutin a hliah ṭat ṭat a. Rothanpuia chuan chu chu a hmuhin a puan ven lai chu phelhin Belhliani saruak khuhna atan chuan a pe a. An indiar chu a veng thung a ni. Inbe lova rei vak lo an thut dun hnu chuan Rothanpuia chuan, I chunga thil thleng hi miin an hriat mai loh nan kawl a en hma kan haw vat a ngai dawn a ni, tih leh thawh a rual a. Belhliani chu kai thovin a hmaah a kal tir a, an inchhawm haw dun ta a. Kawngah chuan Belhliani pawh a zahna in a kiansan ta deuh ni ngei tur a ni. Rothanpuia hnenah chuan, Hetianga ka awm chhan hi ka duh vang reng a ni bik lo va sin, a han ti a. Chu thu chuan Rothanpuia beng chu a ti za deuh zar a. Hriat chian chak tak hian, Enge a chhan min hrilh ta che? a ti zawm var a. Belhliani chuan, Ka pi natna hi a na em a, khum betin a mu reng tawh a ni a. Chumi a natna chu chhawkin tual sum ka suksak ta thin a ni, tiin a chhang a. Rothanpuia chuan, A nih chuan i pi chuan a zia awm phah in i hria em? tiin a zawt leh a. Belhliani chuan, Hetia tual ka han su zo ka haw hi chu a lo harh viau thin chu a nia, tiin a chhang leh a. Rothanpuia chuan, Mahse ka hriat thiam loh chu, nupui zawk hian tual sumsuam hming pua mite thinhrik a hlawhchhan daih hi engvang nge ni ta ang? Hetiang thilah lah hian thanchhiat a awl em em mai bawk si a, a han ti zel a. Belhliani chuan, A nihna takah chuan nupui ka thikna hian mi a ti a hneh lutuk a, ka thikna thinlung avangin amah ka puh ta mai a ni, tiin a chhang a. Rothanpuia chuan, Chutianga mi pawi sawi lovin a tawrh duhna na mai lo tak thinlung chu engtia han pu thei nge maw i nih le? tiin a check tlak tlak a. Belhliani chuan engtin mah a chhang zui tawh lovin lei bih ngar ngar chung chuan a kal ngawi ta reng a. Ralte mual an lut chho tan tihah chuan kawngsira puan lo tla nuaih hi an hmu a. An han chhar chuan Belhliani puan a lo ni a. Belhliani chuan a puan chuan hnu bih nghal thuaiin Rothanpuia hnenah chuan a puan bih sak chu a pe zum zat a. Engmah sawipui theih tawh lovin a kal ngawi miah miah mai. Belhliani te inkawt an thlen chuan Belhliani chuan Tim leh zam ru tih hriat tak hian, Ka chanchin hi khawiah mah min phawrh mual pho sak lo hram ang che aw, a han ti zawi sap a. Rothanpuia chuan, E khai, chutiang lamah chuan hlauthawng reng reng suh, tiin a chhang a. Chumi zawh chuan Belhliani chu an inchhungah chuan a lut zui nghal a. Rothanpuia pawh chuan Zawlbuk lam a pan ding ve ta nghal a ni. Rothanpuia'n Zawlbuk a thlen chuan tumah an lo la harh lo va, thawm dim takin a mutnaah chuan a inthawlh thuai a. Mut pah chuan a thil tawn chu mak ti leh a ngaihna hre lo takin a ngaihtuah zui reuh reuh reng a. A ngaihtuah thui zel a, engvanga nupui chuan pun a dik lo tung a, thanchhiat a hlawh ngawt mai chhan chu a ngaihna hre lo tak hian a ngaihtuah neuh neuh va. Chuta tang chuan tlangthang ringawt hi chuan belhchian a lo dawl loh zia leh chumi ina nghawng tha lo tak a neih theih zia te chu a ngaihtuah thleng zel a. Chutia eng eng emaw a ngaihtuah neuh neuh chhung chuan kawl a rawn eng a, mutthilh zuina hun pawh a awm tawh lo chu hma taka thovin a thil tawn bak ngaihtuahna dang pu thei lovin midangte pawh nghak lo chuan a haw ta a. Chutih lai chuan Belhliani ve thung pawh chuan in a han thlen khan a pi khuma mu chu va panin a va hnaih a, khum tlanga thut pahin, Ka pi, eng ngei lo an? a han ti a. A pi chuan, Ka nuam huai e, tiin a lo chhang a. Belhliani chuan, Ka pi, tun bak hi chu ina ka chhawk che a rem tawh dawn lo asin, a han ti a. A pi chuan, Ka thla in a zui reng che alawm, i kianga tlangval lo awm pawh kha ka hmu asin, a ti ta reuh a. Belhliani chuan, Tunah chuan tlang ka thang chhe tawh dawn a nih hi, ti sapin a khum lam a pan nghal a. Khuma a mut pah chuan a chhipna ṭhem ṭhum mai chu a han dep de de a. Khuma a mut pah chuan a chhipna ṭhem ṭhum mai chu a han dap de de a. Chumi pah chuan, Engtin nge khawtlang mit ka chhawn tak ang le? Tunah chuan nupui ni lovin keimah zawk hi ka ni tih min an hre thuai dawn si a, tiin a inngaihtuah rauh rauh va. A hma a zahna leh mualphona, mite hnaih ngam loh leh thinhrik nih a han inchhawp lian lur mai chu a mitthla a. A rilru chu a bing mup mup a, damchakna reng reng nei lovin a bei a dawng hliah hliah mai a. Chutianga a inngaihtuah hah chhung chuan kawl a lo eng hnai ta reng mai a, mutmu pawh tuah mumal lovin tui chawi turin a chhuak zui nghal a. Chutia Belhliana tui chawi tur chuan tuikhur kawnga hnam tur hnah chu thliak hawhin a hma lam huna thim lo awm chu tawn tlang ngam lovin dam reng ai chuan tiin a ei ta hmawrh hmawrh a. Chu chuan rang takin a pum a ti na a, a chau zui ta nghal a. Rothanpuia'n in a thlen chuan a farnu tuichawi pawh a rawn thleng ve chiah a. A han chhuah zawh chuan a farnu chuan thawk halh halh pah hian, Ka u ro, Ralte muala belh lian i khaih hria em? a han ti a. Rothanpuia chuan, Hria e, eng nge ni ta? tiin a chhang a. A farnu chuan, Tunah hian pumnain a vial a vial mai a ni awm asin, a na viau a ni awm e, a han ti a. Rothanpuia chuan, Engtin maw? Belhlian i a pum a nai ti elaw? A han ti he haw a. A farnu chuan, Aw ni e, a na a leh tawngvai velin nupui tual sumsu puhtu a nih thu a sawi sawi mai ni awm e, a ti leh ta zel a. Chu veleh Rothanpuia chu engmah sawi zui tawh lovin Belhliani te in lam pan chuan hmanhmawh takin a chhuak ta nghal a. Belhliani te in kawt a thlen chuan chhan tlak a awm tawh lo tih hriat tak hian Belhliani nu lusun tap chuan a aw rawl a lo chhuah rawih rawih a. Chu chu a hriat chuan Belhliani chuan a nihna hriat chhuah a nih avangin a nunna a hlut ta lo niin a ring thiam mai a. Inchhunga a luh chuan a rin ang ngeiin upa te chuan Belhlianin hnam tur a ei ngawt mai leh a nun a hlut ta lo thut mai chu mak an tih thu an sawi sep sep hlawm a. Belhliani an vui zawh hnu chawhnu herah chuan thawt lawk pawh awm lo hian khua a rawn dur khuih khuih a. Ruah thimpui thawk tur ang mai hian khua chu a thim khup khup a, hauhuk rai dul ang hian a duk mawk kuih mai a. Thlipui a inmung a ni tih hriat tak hian kawlkil lah chu a eng kual ruih mai bawk nen, mitin mai chu khuar in lama len pawh sawi lovin anmahni inah chuan thlipui leh ruahpui laka him tum theuh chuan an ṭin sang sang hlawm a. Nakinah chuan le, pazaidam thinthawk pawisak nei lovin a thinrimna a hri thla ang mai hian Thawk leh khatah thlipui leh ruahpui chu hawi zawng mumal pawh nei lo hian a rawn thawk tan ta tak tak a. Inhlui leh rawp lam deuh tawh te chu dimna reng reng nei lo hian a chung leh bang te hlipin insawm lai mai chu a chhem phir si sung hlawm a. In tin maiah chuan zah ngai zah ngai tih thawm hi a ri awl hlawm lo. Thlipui a thawt zawh chuan ruah pawh chu a bang zui ve nghal a. Khua chu a rawn eng leh ta uar mai. In tin atang chuan pa ho leh tlangval rual te chu thli in a chhem chhiat inthawm tha turin an chhuak sung sung hlawm a. Chutia an buai phili viau lai chuan ruah sur lai ṭek tlah khan Chhuanthanga monu raipuar a deng hlum tih thawm a lo thang zui leh bawk nen chu ni kher chu a eng vang tak a, chuti em em maia chhiat han tawk nge an nih tih chu a chhan hria tu mah awm si lo hian tu mai pawh chuan puhmawh tur an inzawn siak hi a ni hrim mai. A hnuah an hriat dan chuan Chhuanthanga monu chu la naupang leh chinchang la hre lo, upa te puithuna lamah pawh la fing var lo tak hi a lo ni awm a. Rai laia thli leh ruahpui thawk kara ar lawih hi upa ten a malsawm lovin chhiat tawhna a ni an tih fo chu hre lovin. Chhuanthanga nupui che muang lutuk chu hmu thei lovin an arpui no awp keuh hlim thlabar kawta an awm chu a va lawi khalh a ni awm a. Chutih lai tak chuan trek rawn tlain samkang hmui rum rum khawpin a rawn deng a, arbawm chu bawhin ka pawh chhawn lovin a boral zui ta a ni. Zan a lo ni a, in za sawmnga khua ve lai mah ni se, khawhar in riah leh mithulamenna ah tlangval inthen a ngai a. Rothanpuia leh a thianpa Zakapa chu khawhar in lama riak an thahnem loh zawk ringin khawhar ina riak turin an intiam rual a. An rin ang ngeiin khawhar in lamah chuan riak an lo thahnem chiah lo va, khawhar ina riah an rilru kha tisual an inti lo dun hle a ni. Zan a lo rei a, thawm dang a reh zel a, veng lehlama mithi intlaivar thawm pawh chu a ring tial tial a. Zanlai ar khuang a reh fel tihah chuan Belhliani pi damlo chu zawi te si, fiah deuh mai hian a rawn tawng vai a, a thusawi ngai a sawi sawi mai a. Chu chuan inriak ve dangte chu ti harh zo lo mah se, Rothanpuia mu lai chu a kai harh a. A tirah chuan Peter tawng vai mai mai tiin a ngaihsak lem lo va, mahse a sawi ngai a sawi a sawi takah chuan tawng vai satliah ngai thei lovin a ngaithla chiang ta a. Uluk leh chik taka a ngaihthlak hnu chuan, Min thlah ta che Liani, min thlah ta che Liani. Ti ringawt hian a lo tawngvai char char hi a lo ni a. Chutia a tih lai chuan kawmthlang ngaw chin leh chin lovah chuan zawhte nge a nih a, eng sa ber nge a nih tih pawh hriat loh hi rapawm zet hian a lo hram chhen mai bawk a. In hnuaiah lah hlauh nei ni awm tak hian sazu chu an chikin umtu nei tih hriat deuh hian an tlan chhe dur dur mai bawk a. Chumi ti ngaihnawm loh tur tawk lek chuan ui an bo leh that that thin a. Chung thawk leh khata thawm rawn awm ta chuah chuah mai chuan inriak te pawh chu a ti harin an mut hmunah chuan an meng kar hlawm a. Chu zan boruak zet chu hlauhawm tak angin lang lo mah se, eng rau emaw tak hian inchhung chu luahin boruak chu a vawt hian a vawt ruih mai bawk nen. Inriak te chuan thil pangai zan a ni lo tih chu hrethiam vekin an phawk hra hlawm a, hlau nih an hreh vek avang chuan tumah inbiak a, hlauhawm a awm duh lovin mahni tawkin an beng an chhi thap ringawt hlawm mai a ni. Nakin deuhah chuan thlamang lam eng dul ruih mai thlarah chuan chiang lo ruai a hmuh theih turin chhum var hi Belliani pi khum lam atanga kawngka lam pana a leng phei delh delh hi an hmu a, kawngka a thlen chuan a ri deuh sawk a. Inhawng chuang lovin a tham ral zui nghal a. Chu chhum var chuan kawngka a pel chiah tih ah chuan sum hmun ar te chu an iak chuah chuah a, an thla an zap ri phar phar hlawm a. Chu veleh Rothanpuia chuan, A eng chu nge maw i nih phiang sen le? tih pahin a mutna kianga a meichher puah sa chu a la lawk a. Tap va haiin meilingah chuan a meichher chu a chhi kai nghal thuai a. Sum hmun lam chu a pan phei ta ruak ruak a. A hnungah chuan Zakapa chuan rawn zui ve nghalin sum hmun an han bih chiang chu le. Sum hmuna ar awp pathum lai chu lu bungin an lo let reng hlawm mai. Chu chu an han hmuh chuan enge thil awmzia tih chu inzawh a ngai tawh lo. Belhliani thla lungawi lo a rawn tal vel a ni tih an hrethiam nghal mai a. An thawmah chuan pa ber pawh rawn thovin sum hmun lam chu a rawn pan phei ve nghal a. Sum hmuna a ropui pathum lai mai lubung lo thal reng a hmuh chuan, Khai maw aw, sate ngam pa tak kan lo kawl reng a nih dawn hi maw? Tiin thil then dan chu hrethiam vek mah se, a fanu Belhliani thla chu a chhan ru ve tlat thung a. Chutah inriak dangte pawh chu rawn chhuak phei vein, Val upa riak ve chhun tiam chuan thil thlen dan mak danglam tak chuan an tha a ti khur hlak hlak hlawm a. Engmah sawina chang pawh hre lovin an ding zum dui ringawt mai a ni. Zing khua a lo var chuan mithi inriak zinga tlangval pahnih chu chhuan lam eng eng emaw siamin an inpu chhuak nghal nal nal a. Midangte erawh chuan tlawm ngaihzui zel an thlang rih a ni. Inpu chhuak ta te khan zan lama an thil hriat chu eng tin tin nge maw an lo sawi ni dawn ni? Chhun a lo nih meuh chuan Belhliani thla a hran thu leh khawhar in a thil thleng chu a khawkhahin a khat nghal thuai a. Chulai karah chung mite chuan hmu chiang inti fahran hian Belhliani thla an hmuh thu te chu hahipin an sawi awl lo bawk a. Zan a lo thleng a, chu zanah chuan zan hmasa lama mi thilumena tlaivar zinga huaisen inti deuh te chuan Belhliani te ina khawhar inriak chu an pun belh ve leh a, zan a lo rei a, zanlai ar khuang a reh diak ta tih hunah bawk chuan Kawmthlang ngaw chin leh chin lovah chuan a hma zan a rawn hram bawk. Zawhte nge a nih a, eng sa nge tih pawh hriat loh chu tiril fan ṭim er er tur khawpa ngainat awm loh hian a rawn hram leh ṭan a. Chu thil hram thawm chu a hma zan ai mah a a huang tau sawt avangin a ring hle nghe nghe a. Chu thil hram a han reh chiah chuan in hnuaia vawkpa sut nghak chu a ngek thawt a, mahse thawm chhuah zui lovin a ngawi leh mai a. Chutih lai chuan ralte mual in zawng zawng deuh thu atang chuan ui an bauh chuah chuah mai bawk a. Ui bauh thawm a reh leh ta maw tihah chuan belh lian te leika chu raptu awm tih hriat tak hian a chik rat rat a. Chutah a hma zana mi ang ni tawh lo khan kawng chu na zet a, sawn ang sawk hian a rawn ri thuai a. Belh liani ngei mai chu mihring ruang am pangai ang chiah hian a rawn lut ta den den mai. Chu chu an hmuhin tlangval thenkhat chu hlauin an inlukhup nghal thuai a. Rothanpuia leh Val upa Khaia erawh chu intihuai sen luiin an hmachhawn mek thil chuan eng nge a rawn puak chhuah zel dawn tih mut hmun atang chuan an thlir dun ran a. Chutah Belhliani thla chuan inriak te lam chu rawn hawi miah lovin a pi khum lam bawk chu a pan leh a. A thlen chuan a pi chu thawchham tih hriat deuh hian a ri ta bawrh bawrh mai. Chu chu an hriat chuan Rothanpuia leh Val upa Khaia chu an mut hmun atangin an inbeng tho thuai a, Belhliani pi khum lam chu an va pan phei rual dun thawih a. Khum an thlen chuan Belhliani thla chu hmuh tur awm lovin Peter damlo pawh chu a thawk pangaiin a lo thaw leh tawh a. Khum bula an din reng lai chuan Val upa Khaia chuan, Enge maw thil awmzia hi le? a han ti zawi sap a. Rothanpuia chuan, Ka hrethiam bik hauh lo, a lo ti let ve bawk a. Chutia a ngaihna hre lo leh hlau ru deuh taka Peter khum bula an din reng lai chuan Belhliani pa chuan, E khai, engmah a ni lo ve, ka nu kha chu a kha ti fo a nia, ngaiah kan nei mai mai tawh alawm, tiin a lo au a. Mahse, a nihna takah chuan thil awm dan a dik tawh lo a ni tih chu a hre chiang hle tih a hriat thung. Chutianga pa ber a rawn tawng takah chuan Val Upa Khaia leh Rothangpui te pawh chuan eng han sawi ta nge pawh ti lovin an mut hmun lam chu an pan dun leh ta a. Chumi zan chuan thla chuan thawm a rawn neih leh ringin an beng an chhi ran a. Mahse zan khuain thawm chu a reh hlen ta daih thung. Khua a lo var a, tuk hmasa ang bawkin tlangval pali panga lai mai chu chhuan lam siamin an inpu chhuak leh dial a. Chutiang a nih leh chinah ngat phei chuan Belhliani thla chuan khawtlang a ti ral ṭiin naupang pawn to ngam pawh an awm tawh lo va. Zanah te chuan zan danga khawlai naupang chiar nauh nauh ṭhin kha thehmeh an sawi ang mai hian a rehin an reh duk mai a. Nula zing tuichawi var ṭian a chhuak ṭhin pawhin kawl a en hun nghakin ṭhiante nen lo chuan tuichawi ngam pawh an awm tawh mang bar lo va. Khawchhung boruak chu a rih hian a rit em em a. A pui thu zual deuh te phei chuan Belhliani thla in a rawn tluah ang a, chhiat an tawk ve palh mai ang tih hlauvin puithiam rawnin kawngka ah hnah an tar uai hnuang hlawm a. Kawngka pawh hawng ngam lovin nula in a len pawh tlangval tan a zuam awm loh zawh phah vek hial nghe nghe a ni. Chutianga khawchhung boruak a ri em em lai chuan A zan thumnaah chuan khawhar inriak pawh an khat pharh tawh a, a riak chhun tan pawh thin thi dapa han mut chu a theih loh mai ni lovin a tum a han tum chhin chi pawh niin a lang lo. Zan a lo rei a, zan danga a hun ngai ang chiah zanlai ar khuan a reh hnu chuan thlanmual dep lama uite chu an bauh leh tan ta loh lo va, ui bauh chu a rawn hnai zel a, kawmthlang lama thil hram thin pawh chuan rap awm taka aw chhuahin Thawm a rawn nei tan ve leh bawk. Chutih lai chuan Val Upa Khaia chuan a bula mu Rothanpuia hnenah chuan, Nizan ang khan mihring taksa pua a rawn lut leh a nih ngat chuan ka bawh thut ang a, ka man bet ang a, min rawn pui vat dawn nia, a han ti sa sa a. Chumi a sawi zawh rual deuh thaw chuan leika chu a rawn chik leh ṭat ṭat a. A rawn luh hun nghakin Val Upa Khaia leh Rothanpuia chu an lo inring ran a. Midangte erawh chu mut loh aiah muin an puan sin hnuaiah chuan thlan tla dupin an khu ru dar dar hlawm a. Chutah le, zan dang ang bawkin kawngka chu a rawn inhawng ri leh thuai a, chumi rual chuan thli hi a rawn thaw lut heuh heuh a, chu thli thaw chu a vawtin a dai ruih a, tiril ṭham dar dar thei khawpin. Thauah a man tel tlat bawk. Thli thaw karah chuan chhum ang deuha var hi a rawn leng lut delh delh a. Chu chuan pitar mutna lam bawk chu pan lehin khum a thlen phei chuan pitar chu a thaw ri leh ta bawrh bawrh mai. Chu veleh val upa khai leh Rothanpuia bawk chu khum lam panin an phek phei ve nghal a. Chuta an thil hmuh chuan a bar a kheih chiang kher mai. Val upa khaia chuan, Ka rei leh! a ti chhuak that hial a. Rothanpuia chuan, Belhlian, engvanga i pi kha rawn tlawh fo nge maw i nih? a han ti that a. Belhliani thla lah chu tawng hria ang pawh a awm lovin, Samthu reru hian a pi lam hawiin Khum tlangah chuan a thu thim hmuk mai a. A kut khing hnih chuan a pi hrawk chu a chelh run mai bawk. Val upa Khaia chuan, Liani, i pi hi i ngaihtuah viau em ni? A han tih chuan Belhliani chuan a pi nghawng a chelh chu a thlah a. An lam chu rawn hawiin thlamang lam eng dul ruih mai zungin awngkar a rawn chhun en thlarah chuan mitmu var vek hian a rawn melh kul mai a. A hmel chu thinrimna leh huatna-in a khat ni berin a lang. Chuti chung chuan Val Upa Khaia chuan hlauhin awmzia a nei lo tih hriain, Liani, i pi kha kalsanin pialral lamah min liamsan zawk ta che, a han ti khur dar dar a. Chutah Belhliani chuan hmeichhe aw pawh ang lo khawpa thum pawr chhur mai hian, Ka pi hi ka rawn hruai dawn alawm, ka pi tel loh chuan famkhua chu ka lawi lo tawp ang. A ti chhur chhur mai a. Chutih lai chuan inriak dangte chu hlauvin an kimki chawi chawi hlawm a, a tuamah chet rawn thuah a, rawn tel ve chu sawi loh, an puan hnuaiah chuan an khur dur dur ringawt hlawm a. Thenkhat chuan khua var thuai thuai se an ti ngawtin a rinawm. An thawmah chuan Belhliani pa chu a nu khum lam pana rawn kal thuaiin a aw hriat chuan a thau a man tih hriat deuh hian Rothanpuia hnungah chuan a ding khur dar dar a. Mahse intipachang leh thuaiin Belhliani thla, mitmu var veka meng bial kul mai leh Samthur reru chu tim ru deuh taka en chung hian, Enge maw i la rawn tih fo mai le? a ti khur deuh hlak hlak a. Belhliani thla chuan a pa chu ngainat awm loh zeta melh chung hian a biang thleng dawna a ka reh chu ṭet phei khawpa zauvin nuihpui chak awm loh zet hian a nui thler duai a. A nui chuan ri chhuahin ri uar uar lo mah se, Ring tak leh rap awm taka nui khek uar uar nen a hlauhawmna a innep hleih hauh lo. Chutia a nuih zawh rual chuan Belhliani chu thli thaw huau khawp a nain a thut hmun atang chuan a tho hluai a. Chhum ang tak kawngka lam pana leng phei delh delh bak chu hmuh tur engmah a awm lo zui leh nghal. Chu an thil tawn leh hmuh chu a tak ngei ni si, a tak nia rin harsa tak ni bawk si a nih avangin anni pathum chu phawk hra hian an in en a. An ka hau hlawm ringawt mai a ni. Boruak rit leh ngainat awm loh tak a kian hnu chuan inriak ve dangte chu an rawn tho phak phak hlawm a. An zinga pakhat phei chuan zun a lo cheh phung mai hi a lo ni. Chuta chin chu tumah mu thei awm tawh hek lo. Belhliani pa ho chuan awmzia a neih thui dawn leh dawn loh pawh ngaihtuah lovin engtia Belhliani thla chu hnawh bo chi leh han chin fel chi nge ni ang tih an sawi ho tliar tliar hlawm a. Pakhat chuan, Thla hi chu han hau hrep ila, an bo mai an ti asin, a rawn ti khauh a. Chu veleh a bula thu chuan, Chuti chu a awm lai khan i lo hau hrep mai lo a nih kha le, tiin ngainep aw deuh hian a lo chhuan vat a. Pakhat leh chuan, Khatiang reng renga aw ngaihno bei lo kha ka la hre ngai reng reng lo, tun thleng hian ka tha vah la man, a lo ti ve bawk a. Eng eng emaw sawi an ti ti lai chuan Belhliani pa chuan a zah thlakin a mualpho thlak ngawt mai. Liani hi zawng a dam lai atang reng khan huai hian an bawm bik tlat mai a, kan thup sak seng ta ngang lo a ni e, min ngaidam ang che u, a ti chuai raih a. Val upa Khaia chuan duhthlan vang kawl theih pawh ni sela, tunge duhthlan vang kawl duh awm ang ni hetiang thil hi? In thiam loh a ni lova. Vanduaina ina inchhungkua a chim chin a rawn ti sang ve deuh a nih hi. Inthiam lo duh reng reng suh, engtikah emaw chuan a la bo em em ang, tiin a lo hnem a. Chutianga an titi lai chuan kawl chu a lo eng chhunzawm a. Inriak te chu haw hmasak inchuh ni awm tak hian an inpu chhuak thuai thuai hlawm a. A tawpah a Rothanpuite thian dun leh Val upa Khaite chauh chu an bang ta. Anni pawh inpu chhuak tura an intel fel lai chuan Belhliani pa chuan, Nangni zawngin min ṭinsan rih lovin Min la riahpui hram ta che u. Kan khawhar dan hian thau a man riau mai si a, tiin a chelh a. Anni pawh chuan hnial en a en bik lovin phur lo leh thatho lo zet hian riah chhunzawm rih chu an tum ta tho va. Buh lu chu a la hun lo bawk a, lo lama hna trau a la ṭeh loh avangin Pit leh vaki i lo veng a feh tih loh chu lo lama hnathawk awm hek rih lo le. In awm an tamin khaw chhung chu a reh loh hun lai tak a ni a. Mahse chhun pachangah pawh Belliani thlain a man ang tih hlauvin khawlaiah naupang an chhuak ngam hauh lo va. Nula leh tlangval pawh inrim tawk an awm zeuh e tih loh chu thingphur kal chhuak bakin inchhung an chhuahsan lo diak hlawm a. A chhan pawh Chuti taka Belliani thla a huai sar mai chuan an awm a ti nuam lovin a thla vak vel chuan an inchhung rawn lutin sar thihna leh chhiatna lungchhiat thlak tak a rawn thlen ang tih hlauvin tu mai pawh chuan chhunah pawh kawngkhar an khar thap vek a. An kawngkhar pawn lamah chuan in tinin kacha hnah leh puithuna hnim hnah a an ngaih ang chi chu an thiat bawr luaih hlawm vek a. Chu chuan Belliani thla lo lut tur chu a vengin an ngai a ni. Chhun pachang a lo ni a, khawlai chu a reh hian a reh tlawk tlawk a. Chutih lai tak chuan ralte mual atangin themtleng hnuh rik ang mai hi khawlaiah chuan a ri ral ral ta mai a. A thlen chin apianga inawmte chuan enge tiin bang awng atangin an bih an bih thin a. Mahse eng thil mah hmuh tur awm si lo hian chu ri chuan Lalmual lam a pan ri ral ral a. Lalmual a thleng a. Let leh in khua chu a fang kual a, veng tin leh mual tin mai chu themtleng hnuh rik ang mai chuan a kar tawn chhen mai a. Chu thil chuan khaw mite chu a ti ral ṭi hle. Chu thil chuan khaw mite chu thla an hlauhna tih zual kai sakin an kimki dak hlawm a. Chawhnu her a nih chuan khaw chhung fang kualtu thawm chuan ralte mual lam pan thla leh in Chuta tang chuan thlan mual lam a pan leh ta zel a, chu chu an hriat chuan khaw mite chu an thaw huai a, an hlauhna pawh chu a zia chho leh tan hlawm a. Mahse, rai che thi pawh ni si lo, chutianga thla inthemtleng hnuka khua a fang chhuak chuan mak tih a hlawhin a ngaihna an hre lo em em mai a. Khua a lo tlai lam deuh va, ni pawh a tla hnai ta tihah chuan thlan mualah hmeichhe tap thawm an hriat thu chuan khaw chhung chu a luah khat leh nghal thuai a. Chutiang a nih leh zel takah phei chuan Belhliani thla chuan lungchhiatna eng emaw tak a nei a ni ang tih ringin Lal leh upa te chuan thla be thei leh zawl thei nia an sawi. An khawdai fem a pitar lu tuak var vo tawh kung liani rawih chu tha in an hre ta a. Tichuan Kungliani chu biain, Belhliani thla chuan eng chiah nge a duh a, eng nge khawvela a la cham reng chhan hre tura be turin an ngen ta a. Zan a lo ni a, Belhliani thla a rawn inlan hun hma, zanlai ar a khuan hma deuh chuan Kungliani chu val upa thenkhat nen ar var khaiin thlanmual lam panin an kal ta a. Thlanmual thlen hma Bunglianpui awmna an thlen chuan Kungliani chuan val upa te hnenah chuan, Tikhan lo awm ula, keimahin ka zuk kal ange, a ti a. Tichuan ar var khai chuan thlanmual lam panin amah chuan a zuk kal ta a. Kungliani chuan thlanmual a zuk thlen chuan hmun zawl zau deuh laiah hian chhampual eng engemaw chhamin a ar khai chu a khai ai ta uar uar a. Chumi pah chuan, Liani, hlauh tur a awm lo va nia, lo chhuak teh khai, tiin a ko leh thin a. Chutianga a tih hnu rei pawh a rial hma chuan thli vawt tak hi rawn thawhin chulai kiang vel chu chhum hian a rawn bawh paw chuk a. Chumi hnu rei lo te ah chuan Belhliani thla chu puan var inkhuh hian a rawn inlan ta ruau mai a. A lan danah chuan hmui thla te pawh a angin chhum karah a lang eng deuh vauh a. Chu chu a hmuhin Kungliani chuan, Liani, nangmah em ni? tiin a han bih a. Belhliani chuan. Aw ni e. Tih chauhin a chhang a. Kungliani chuan, Enga ti nge maw khaw chhung ti thlabar zawnga chet i lak fo mai chu ni le? Thlarau te hi nunrawnna in in lo khat ta vek em ni zel le? A han ti leh a. Belhliani chuan. Nunrawng chu ka pi zawk hi asin. Tiin a chhang leh a. Kungliani chuan. Enge i pi chuan nunrawnna a nei a, tunah phei chuan nunrawn chu sawi loh, a chil lem tur puiin tha a nei meuh tawh dawn em ni? A han ti leh zel a, Belhliani chuan. Ani hian ka naupan lai ring kham huai hnenah min hlan a ni. Chumi avang chuan a dam lo apiangin amah chhawk turin tualsum ka suk phah ta fo va. A ti a, Kungliani chuan, Ka rei maw? Tualsum su kha nupui ni lovin nang zawk hi i lo ni reng a maw? tiin a zawt a. Belhliani chuan. Nupui pawh kha ka pi puh thluk vanga a hming hliau a ni. Tiin a chhang a. Kungliani chuan, A nih tunah hian eng nge nghah i neih? Hringkhuaah i cham rei ta em mai? a ti a. Belhliani chuan. Ka pi thlarau hian famkhua a lawi hma chuan ka hahdam thei lo vang. Tiin a chhang a. Kungliani chuan, Chu chu enge awmzia? a ti a. Belhliani chuan. Khuaiin min chhuah duh lo va, min thununa laka ta ka zalen awm chhun a ni alawm. Chuvanga famkhua pawh lawi thei lo ka ni asin. Tiin a chhang a. Chu thu a hriat chuan Kungliani chuan, Ka nau leh, i va han leinat awm ngai em? I pi avangin i taksa a awm loh hnu pawhin i thlaiin a la tuar zel sia maw? Tiin a tap ta hawm hawm mai a. A tah zawh chuan, Heti taka i tawrhna hian phuba chu a ngia chhuak ngei ang, nang erawh lo chawl hahdam ta che, a han ti a. Belhliani chuan. Chu chu ka duh thusam alawm. Tiin a chhang a. Kungliani chuan, Anih chuan ka kirsan tawh ang che aw, khawtlang tiralmuang lo zawngin chet rawn la tawh lo la. Keiman i zalenna chu ka lo thawhsak dawn che nia, a han ti a. Belhliani chuan. Chu chu ka thei lo vang, keima kuta awm ka ni hleinem. Tiin a chhang a. Kungliani chuan, I thei ngei tur a ni. Ti ram deuh hmakin a kalsan ta a. Bung hnuai a thlen chhoh chuan val upate chuan, I zu hlawhtling ta em? tiin an lo zawt var a. Kungliani chuan, Hlawhtlinna hma bak khirh tak nei a ni e, ti chauhin a chhang a. Pakhat chuan, Belhliani thla chuan eng nge lo sawi a? tiin a zawt a. Kungliani chuan, Tualsum su thin kha amah a nih thu leh a pi damlo aia suksak thin thu a sawi duh lek chu a ni e, tiin a chhang mai a. Chu thu an hriat chuan, Nupui a ni lo a maw? Chhei rawh maw? Kan lo ti sual reng a nih chu, an ti sap sap a, tichuan an inzui haw ta hlawm a. Chumi zan chuan Belliani thla pawhin khua a rawn tlawhin thawm a rawn chhuah lo zan khua ve ta mial a. Khawhar ina la cham bang Rothanpuite thian dun leh Val upa khai te pawh chuan chu zan chu hahdam takin an hmang ve thei a. Chutih lai chuan Kungliani ve thung chuan a zan a zanin Lal in a pan nghal thuai a. Lal in a thlen chuan Lal leh upa te pawh chu chanchin ngaichangin an lo la meng hlawm a. Kunglianin Lal in a han luh chuan Lal chuan, Pi Kung, eng ngei ram chhuah chanchin chu min han hrilh ta che? a han ti a. Kungliani chuan Belhliani nena an inbiakna tawngkam zawng zawng chu a bo a bang awm lovin a hrilh ta kel a. Kungliani thusawi an hriat chuan Lal leh upate chuan an thu hriat chu mak an tiin Belhliani pi sualna leh a hma a silna chu an huat rawnin Lal phei chu a thin a ur zual a. Chutiang teh hrep a misuak sual chu ka khuaah hian an lo awm reng a ni maw? A va han chak dawn lo rua em? A ti khur khur a. A thinrim lutuk chuan a hachang chu a thial rap rap a, chumi piahah Belhliani pi sualna chuan a tunu chauh nghawng lovin pawisawi lo nula fel lutuk nupui leh zelin a tawrh phah tel te hlei hlei chuan a thin ti ur zual em em mai bawkin chutah ka darkhuang ka han la teh u a ti vin thak a, darkhuang chu an rawn la a, tlangaupa hnenah chuan ka lei ka puiah sawn va lawn pui la, khua a var hma chu va tum fawn hluk hluk ang che aw. Tiin darkhuang chu a pe a. Tlangaupa chuan darkhuang chu lain hmanhmawh takin leikapui lam a panpui nghal a. Leikapui lerah chuan a va tum tuvu ta hlurh hlurh a. Chutia khawvar ar a khuan hnaih tawh lamah lal in lam atanga darkhuang tuvu hlurh hlurh ri chuan khawmite chu a ti phawk lekin enge thleng ta ngai tiin a tho hmasa sa chu lal in lam panin an tlankhawm ta sung sung a. Khaw mipui zawng zawng deuh thaw lal muala an tlin khawm hmur hnu chuan khua pawh a var tan der tawh a. Lal in atangin lal chu a rawn chhuak a, hmel dur leh thinrimna in a luah tih hriat taka meng thip ram chung hian, Ka mi leh sa te u, ka khua hi thla avangin a ral muang lo va, zana naupang pawn to chiar nak nak thawm te hi a ngaihnawm teh lul nen, Tram in a sehhlum zawh ang maiin a reh in a reh duak chu a nih hi ti rawh u. Tunah chuan heng zawng zawng hi a chhan leh avang hriat chhuah a ni tawh a. Chu a chhan leh avang lo chhuahna chu vawiin hian ka ti tawp dawn a ni, a han ti a. Chu veleh mipuite chu lawmin an au dur dur a, chutah an sawi zawm leh a. Ka khaw nula fel leh chhuan vawr, nupui pawh hi tual sum su tia kan hriat dan hi dawt leh inpuh mualphawna tenawm tak a ni tih leh tumah inthin hrik a ensan tawh loh tur a ni tih hi keiin lal hian ka sawi duh bawk a ni. Tunah chuan Belliani pi damlo khuma mulai khu kan tlangval te khan dimna tel lovin rawn zawn chho ula, mualah hian rawn dah ang che u, a han ti leh a. Chumi zawh chuan lal inchhungah a lut leh ta rih a ni. An lal thupek ang chuan tlangval ho chuan Belhliani pi dam lo chau tawh tak chu tawlaiin an rawn zawn then chho nawlh nawlh a. A hnungah chuan Belhliani pa pawhin a chhan leh avang hrethiam lo leh a nu lainat tak chung hian a rawn zui ve hlawk hlawk bawk a. Lal mual an rawn zawn thlen chuan lal chuan He Peter suaksualna hian khaw nuam tak ni thin kha, khaw hreawm leh zahthlak tak a siam a ni. Khawi nge, ka lu lak chem ka min va lak teh u. Hmeichhe chunga kut thlak a inngaihna tel hauh lovin ral thain kan that teh ang. A ti ta cheu cheu mai a. Lal thupek chu hnial rual ni hek lo le. A rang a rangin lu lak chem chu an rawn pe thuai a. Chutah Lal chuan a lu lak chem chu lek va pahin, Mahni tunu te laka hmangaihna nei lo Peter hi a tunu thlarau a zalenna turin a thih a ngai a ni, tih leh leia Peter mu nghawng a chhawk sak chu a rual nghal a. A lu chu khaiin, Ral chu a thi ta e, vawiinah a lu kan lam ang, a ti zui nghal a. Chumi zawh chuan Belhlini pa lam a hawi a, Nang pawhin i nu thil tih i hriatpui vek a ni lawm ni? Eng aiah nge i dan loh? Tuna chinah ka khawlei lung hi rawn rap leh tawh ngai suh ang che. Tiin a hnawt chhuak zui nghal bawk a. Chumi ni chuan Belliani pi lu chu an lam a, sahlamah an khai ve ta hial a. Chuta chinah chuan Belliani thla pawhin khua a rawn lutin tumah a ti hlau tawh ngai lo va. Nupui pawh mite thinhrik laka ta zalenin an khaw nula to ber leh rim hlawh berah a tang chho leh ta a ni.